Pathian tu thiang him chiarin pathian tu ilawai thaang sam number somna chang khata changa chang som pariat zavin dik taka ro rel tura ngenna olal pa enga tinge hla taka idin chin le enga tinge mang an lai te a I in tu chin le niswak swal di chapawna awangin mere thei te chu nekin an chen an thil swal ngai twa chwa te chuan an ma ni nge ok ro se niswak swal chuan a thin lung du zong a chuanga miduan chuan lalpa chu a pei thla a hmu ti chin niswak swal chuan tapo hmel pu in a phut lawang a ti chin angai tuana zong zong chu pathian reng a om lo ti hlir ani a om dan te chu englai pu in a nget chenga I ro rial na te chu chung lam hla taka a hmu phak lova a om daya ama do tu te zong zong la chu anui san mai chin a ril ru chuan ka hning lawang chuan zong zong thlengin mang angin ka om lawang ati a ka chu an chhlo na te ti der na te ti du da na te in a khata a lei hnuaiah chuan thil ti sual na le kholo na a om khotina chan ruk na hmuna te a thu china hun fian riala te chuan poi khoi lo mi te a tha chin amitin engma ti thei lo mi chu atang ru reng chin ani sakai bak nain apu ka atang ru reng angin ani chuan tuifin ria ta atang ru reng china mere thei man turin atang china mere thei chu aman nge ya ti chuan a lenin a hnuk bo chin a bok pera a kuna engma ti thei lo mi te chu ami chak te ti tlukin an om chin a ril ru chuan pathianin a thei hmil ani a hmai chu a thupa engtika ma a hmulawang a ti china olalpa thola o pathian ikut hanlik te mere thei te chu thei hmil su angche engwangin nge mi suak chwal chuan pathian a hmu sita I ril ru in I phut lawang a ti chin ni hmu chu I hmu to ringa ikuta thung rul turin thil ti swal le ti vuina I en reng si a engma ti thei lo mi chu I hmena a in ko tir china panei lo champui tu ini chin kha miswak swal ban chu ti tliak la miswal chu a swal na zong chhuak ang che I hmu lo thuai hma lo chuan lalpa chu kum khotlei chuan atana lal ber ani a nam tin chu amaram ata an bo lalta lalpa layani chu lo om taka a om le to lo na turin panei lo le hne chhia na tual te ro rel saknan thunhai rol te du zong chu ingai thato a an thin lung chu I buat sai anga I beng chu ingai thak ti rang lalpan athu thiang him kan char te kan za tan mal min som sakro se amen